Awle, tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur hi Doctor Lalbiakzuali tih a ni a, a ziaktu hi JH Davis Tlangthan a ni. Khawngaihin i phone number min pe thei angem? Biak lawk che ka duh a tih message hi Facebook inbox ah ka dawng a. Ka phone number ka thawn hnuah kei tehlul min be duh a, ka number min dil tu chu tunge nih hriat tumin a profile ah ka lut nghal a. A profile atanga lan dan chuan ka number min dil tu chu doctor emaw nurse emaw a nih ka ring a, Lucknow khawpuia awm a nih ngei ka ring bawk. Facebook ah chuan thlalak pahnih chauh a dah a, a thlalak atang chuan hmeichhe hmeltha pangai ve tak chu a niin ka hria. A thlalak pakhat zawk en vung vung pah chuan ani ang hmeltha hian eng tak chu min sawipui duh ni maw? Phai damdawi ina nurse emaw doctor atang emaw a ni leh nghal ka ti a. Mahse thil hi a lan dan anga nih loh chang hi a awm ve thin a. A takah chuan bawm tawt tak atanga chhuah hlim te pawh a ang viau thei bawk. Chutiangin damdawi hming aia Korean ho chawhmeh hming hre tam zawk ni chung siin doctor emaw nurse emaw a inti ve leh thei tho bawk a. Engang mi pawh lo ni se number in pek ringawt chu a sual lo turah ka ngai. Reilote ka Facebook leh hnuah thaw a hun tawh avangin ka phone chu ka dah a. Inphihfai turin bualin lamah ka lut a. Tukṭhuan ei khamah chhuak tura ka insiam mek laiin ka phone chu a lo ri a, number hlang a ni. Hello, nizan ei number rawn diltu che kha ka nia. I buai em engei tih hmeichhe aw hian a lo ti a. Aw, ani chu hei buai hran lo ve, enge ni ta tiin ka chhang a. I eng lo va nia, thawnthu min zia sak la ka ti a, tunah khawiah ngei awm hrim hrim a lo ti a. Te daih chuan eng thawnthu nge zia sak se min tih le? Tunah tak chuan Aizawlah ka awm, naktukah kan khuah ka haw chho dawn a, thawnthu chu tia sawi zawm zel ka tum lai chuan engtin maw Aizawl a i awm maw a lo ti vat a. Aw, thaw leh ni khan phai atangin ka lo chho va, naktukah kan khua ka haw chho vang ka tih zawh ah phur aw takin ani chuan kan inah lo leng teh a, kei ka chhuak thei bawk si lo va, hmuh i chak awm ve lawm a lo ti leh a. Nui deuh chungin, Ekhai, min hai a ni lo maw? ka lo ti vat a. Hai lo che, i thawnthu ziah ka chhiar thin alawm. I thawnthu ziah chhiar loh ka nei lo. Ka rilrem zawng takin i ziak thin a tiin an ina leng tur chuan min sawm zui leh a. Thil dang dang kan sawi hnuah kan inbiakna kan ti tawp a. Kei tehlul min hmu chak a, an ina leng tura min sawm a nih chuan ka kal ngei a ngai a ni. A chhan chu kei ve tehlul min hmu chak tu chu kei tak pawh hian ka hmu chak ve a ni. A thawnthu zia sak tura min ngenna erawh chu ka ziak thiam ange maw? Tunge a, leng turin a sawm che a ni maw? Khawi venga mi nge? Ka thianpa'n kan inbiak zawh rual chuan a lo ti a. Chaltlangah kan awm a ti. Thawnthu zia sak turin min ti a, tia ka chhan zawh rual chuan hmeichhia nge mipa a lo ti leh vat a. Ele, hmeichhia nih lovin a hmeltha em em mai mawle, nui deuh chungin ka ti a. Kan insiam zawh chuan kan chhuak nghal a, ka thianpa Aizawla min mikhual thintu hian bazar-ah dawr a nei ve a, a dawr hawng turin kan kal a ni. Dar hnih leh chanve dawnah ka thianpa dawra ka awm reng lai chuan tleirawl pakhat kum 18 vel tur hi dawrah lo lutin JH Davis i ni em? A ni chin lawka i biak nau kha ka nia a lo ti a. E, i lo thleng tawh e lo, lo thu rawh. Ka thianpa chhuak lawk a, kan phone ange, tia thutna kawh hmuh pahin ka thianpa a dawr thenawm lawka awm chu lo phei tawh teh, hei, ka chho tawh dawn a nia, ka ti a. Ka thianpa kan nghah pah chuan hruai kher ka ngai lo asin mawle, city bus emaw taxi pawhin ka lo chho thei tho alawm, in buai phawh awm si. Ka piah thu tleirawl hnenah chuan ka ti a. Buai phah lo ve, ka class bang ka haw chho dawn tho alawm, a lo ti a. Ka thianpa lo luh hnu chuan min rawn hruaitu pa nen chuan a bike in kan inphur chho va. Concrete building lian leh nalh zetah hian min luhpui a. An inchhung pawh chu a pawn lam a nalh tluk zetin a nalhin a ropui ve. An inchhung thleng min hruai hnuah tikhan ka u te nen lo inkawm rawh u, bawngkawnah ka zu kal leh lawk ang e tiin min hruaitu pa chuan inhnuai lamah min chhuksan leh a. Chutih lai chuan nu pakhat kum 28 vel hmel pu hian, E, kha, i lo thleng tawh a ni maw? Khawi ka lo chibai ang che. Ka nauin a sawi thin che a, tia min chibai hnuah, Ka nau chu kan ko vang e, lo thu rawh, tia thutna min kawh hmuhin, Zualte, hei JH-a chu a lo thleng tawh e, tiin a nau ni ngei tur chu a ko va. Amah zawk chu min bia a, an ina leng tura min sawm tu emaw kha ka ti a, mahse a lo ni lo, a u zawk a lo ni. Chutih lai chuan amah ang chiah chiah midang pindan pakhat atangin a lo chhuak a. Pindan atang a lo chhuak chu a naupan hmel zawk a, a dul a kiar deuh zawk tih lovah chuan an inang hle. A dul kiar deuh mahse hmeichhe duhawm tak chu a ni ve. Vun ngo lam, hmeltha ve pangai tak, hmeichhe te ni lo, fit nga leh inchi nga vela sang a ni a. A dul kiar deuh lo seng chuan hmeichhe pian thiam ve tak tur chu a ni. Chutia measuring tape tel lova a san zawng leh len zawng vel ka lo teh kual mek lai chuan nui sang chunga min chibai pahin Aizawl a i awm lai ka nang chu ka van lawm tak. Mahse, i van naupan hmel leh si ve. Ka rin ai daihin i naupang a lo ti a. Upa deuh turah min ngai a nih chu ka ring. Chhan dan tur vak ka hriat loh avangin engtikah ngei lo haw chhoh tiin zawhna ka zawt let zawk a. Kar hmasa khan engtin nge phaiah ka awm tih hriat a lo ti vat a. A ni tak e, ka zawh loh tawp tur ka lo zawt palh a ni. A profile ka check tih a hriat ka duh lo asin mawle. Phai damdawiin a thawk angin an sawi che a ka ti chu tuin maw a lo ti leh vat a. Ka thianpa'n a hria che a tiin ka thianpa ka puh ringawt. Rei kan thut hmain ka room a inkawm zawk ila a ti avangin a pindan lamah kan inzui lut a. A mut pindan chhungah pawh chuan keini ang neih phak loh, thutna man to tih hriat em em leh dawhkan nalh tak a inhung a. An khawsak chu a chhe vak lo tih a hriat hle. Engati nge keimah kher, kei aia thiam tak tak, thuziak mi tam tak an awm si a tia ka zawhna chu ka thawnthu ka sawi zawh a, nang kher ka thawnthu ziak tura ka duh chhan che chu i hre mai ang tiin min chhang a. Thil eng eng emaw kan sawi hnuah ka sawi tan mai dawn asin, ngaihnawm deuhin ziak rawh aw tiin an nui deuh phawt a. Ni e, tehreng mai ka ti a. E, i record ve dawn lawm ni? Phone a voice recorder tal on ve la, a ziahna tur i nei bawk si lo. I ziah dawna theihnghilh i neih loh nan a tih leh chuan, A ni tak e tiraw, hetiang hi tun hmain ka la ti ngai si lo va, ka zei lo viau a nih hi maw tiin ka phone chu ka la chhuak nghal a. Ka inpeih hnuah Zualtei chuan a hringnun thawnthu chu zawi muangin a sawi tan a. A sawi zawh meuh chuan chawi a hun dawn tawh. A lungchhiat thlak deuh tih lovah chuan a ngaihnawm hle. A hun tawn liam ta a sawi chuan a ti lungchhe hle a. Mittui hru a a ngawih vang vang chang a awm bawk. I la ngei tur a ni. I lak loh chuan ka thawnthu pawh i ziak leh lovang a tih tlat avangin i mawni tur tia a pawisa min pek chu ka laksak a. An phut tlat avangin an inah chuan chaw ka ei ve nghal bawk a. Ei khamah an tlangvalin ka thlennaah min thlah leh thlap bawk a, nihlawh ka inti hle. Kan khua ka thlen zanah ka phone a Zualteina thawnthu a sawi ka record chu ngaithlain ama sawi ang ngeiin heti hian ka ziak chhuak leh ta a. Thla 13 kal ta nimin angah khan ka. Ka thawhna damdawi inah mipa naupang pakhat school uniform ha damlo hi an rawn phur thleng a. Ka lo buaipui vat a, a khawsik a sang hle. Damdawi te kan pek hnuah ward danga damlo ngaihsak turin ka chhuak a. Chutih lai chuan naupang rawn hruaitu pahnih zinga mipa zawk chuan sap tawngin naupang chu enge a an min zawt a. Sap tawng vek a, a khawsik a sang a, mahse ngaihtuahawm erawh a nih loh thu ka hrilh mek lai chuan Mizo i ni maw? a lo ti a. Aw, Mizo ka nia, Mizo i ni ve maw? ka lo ti let vat a. Ka kawr a, ka hmingin bel, Lalbiak Zuali tih chu lo hmuhin Mizo ka ni tih a lo hria a ni awm a. Ka thawhna khawpuiah khuan North East mi an awm ve nual a, Mizo erawh kan tam lo hle. Ka hmuh tirh khan Manipuri emaw Naga emaw ni turah ka ngai a. Ani erawh chuan Arunachal lam mi emaw min tih thu a hnuah a sawi leh. Lucknow-ah khuan Arunachal lam mi an awm ve nual a, China leh India inrina awm an nih vang nge maw ni? Arunachal Pradesh mi leh Mizo te hi hnam zia leh sakhuana ah hrang viau mah ila, hmel leh vun rawngah kher chuan kan inang hle reng a ni. Chutia rin loh lutuk mai a, mi ram, Mizo awm tam lohna a Mizo leh Mizo kan inhmu chu kan lawm dun hle. Chumi ni atang chuan thiana insiamin phone kal tlangin kan inbe chhunzawm ta zel a. Mak tak maiin ani chu ka hmuh tirh phat atangin ka mipa ngainat chi niin ka hre nghal a. A hmel tha lem lo va, mahse, amah ah chuan hmuh theih loh that rukna a awm tlatin ka hre thin. Ka vei em em a, hmuh leh ka chak ngawih ngawih thin a ni. A hnu zelah chuan ka duh a, thian atan ringawt chuan ka duh khawp ta lo. Mahse, hmeichhia zawk ka nih angin ka duh thu lah chu ka hrilh ngam der bawk si lo. Chutiang em em a mipa ka vei ta mai chu mak pawh ka inti. A chhan chu tun hma ka nulat chhoh dawn lai atangin zirna rilru ka pek nasat vang te pawh a ni ang, mipa ka ngaihsak ngai lo. Ka zirna ah rilru ka seng nasa a, mipa ka ngaihsak hman lo a ni mah zawkin ka hria. Lehkha ka zir lai leh MBBS ka training lai te Doctor ka nih hnu thleng pawh hian min duhtu leh min bemtu pawh an awm lo a ni bik lo. Mahse, ka zir chhuah hmain zirna vangin mipa lamah rilru ka pe duh lo va, ka lo zir chhuahin hnaah ka buai leh em em. Ka thawhna khawpuiah mipa buaipui tur an tam loh mai bakah ka hman lo a ni ber. Kum 24 ka ni ve tawh a, hmangaih neih a, pasal neih te pawh ka hun ve tawh tih chu ka hria. Mahse, ka hnathawhna khawpuiah chuan kawppui tur Mizo mipa tawn tur an vang thin bawk si. Chutiang a nih mek lai chuan kan thawhpui Manipur mi a hming John Koiremba doctor ve tho hian min ngaizawng a, ka inluah te hian a lo leng fo thin a. Mi a kawm thiamin min ngaihsak thiam em em thin. A hmel leh pumrua a thain doctor a ni bawk a. Hmeichhe tam tak tan chuan ani aia pasal tura duhthusam an tam bik ka ring lo. Mahse chutiang mi chu ni mahsela amah chuan rilru ka pe thei lo va. A chhan chu nikum hmasa lawka boral ta, ka pa thuchah zinga a sawi uar ber. Hnam dang pasal a neih loh tur tih ka hriat chhuah fo vang a ni. Ka pa kha a hnam a chiang mi tak a ni a, ka hun tam zawk phaia awm ka nih avangin Mizo tawng aiin Sap tawng leh Hindi ka hmang tam zawk a. Chawlh hmanga ka lo haw chang te hian Mizo tawnga sawi mai turah Sap tawng ka lo telh leh zeuh thin. Chutiangah pawh chuan min hauin Mizo tawnga sawi dan min hrilh nghal zel. Ka lehkha zirpui leh a hnua ka hnathawhpui te zinga a tam zawk hnam dang an nih tlat avang khan hnam dang pasal ka neih mai kha a hlau em em thin a ni. Chutiang khawpa Mizona a chiang kha a ni tlat a. Amah awm tawh lo mah se, a thu min chah kha ka la hre reng si a ni. Chutiang te a nih mek lai chuan ka lungdum zawng Mizo tlangval ngei ka tawng a ni a, ka vei em em bawk a. Ani chu ka kawppui tura Pathian ruat a nih ka ring hial bawk a ni. Facebook-a thlalak te hi download-in ka en leh vung vung thin. Tlai khat chu, Zualte, ka lu hian a deuh a, eng damdawi nge ei hi la tha ang tiin min rawn call a. I lu a na maw? A na viau em? ka ti vat a. Na viau lo ve, na chhawkna ei ila a dam leh mai ang a lo ti a. Damdawi ka rawn pe ang che aw ka ti chu Zualte a ngai lo, a hming sawi la dawrah ka lei mai dawn alawm, rawn kal duh suh a lo ti leh a. Ka hmu chak bawk che alawm tiin ka lo chhang vat a. Engmaw a lo ti ve vat a. Ka hmu chak thu ka sawi kha ka tum reng vang a ni lo. Ka sawi lai ka hre hman lo. I, tunah khan engtin nge ka tih tiin ka thusawi chu ka zawt let leh a. Ani chuan ka rawn lam ang che aw a lo ti ta zawk a. A lawm a ka lawm zia kha. I lu a nat kha, engtin nge i lo kal thei ang? Lo awm rawh, ka lo kal zawk ang, tiin phone ka dah a. A nalh thei ang bera insiamin i natna chhawkna ka kawl chu bag-ah khungin car in ka inkhalh chhuak a. A inluah awmna hi Lucknow khawpui hmar lamah niin khawpui daifem lam deuh a ni. Ka thawhna damdawi in atanga hla vak lo a awmin ka awmna pawh hi a khawpui chhung ai maiin a pawn lam a ni mah zawk. Motor jam kara minute 40 dawn ka tlan hnuah a mandir sawi ka thleng a. A rem laia motor ka dintir hnuah khawlin hei mandir bulah chuan ka ding ka ti a. Awle, ka hmu che a lo tih rualin khawiah nge i awm tiin car atang chuan ka hawi chhuak a. Chutih lai chuan ka awmna lam panin lehlam kawngpui a rawn kan mek a. Khatih laia a thawmhnaw hak kha ka la hre thei. Kekawr bul tial hain t-shirt var a ha bawk. Hmuhnawm ti takin a kawngpui kan lai chu ka lo thlir reng a. Ka bul a rawn thlen chuan, Kan veng chu hlai ti em? tiin ka chunga lawmthu chu a sawi nghal mawlh mawlh a. Ka damdawi pek a lak pah chuan a kut lehlamin, Engzah man nge? tiin a pawisa ip atangin pawisa a phawrh a. Amah pawh en lovin, Pawisa pek a ngai lo, ka ti a. He khai la rawh, a thlawnin ka la ngawt thei lovang tiin Chengzanga note hi min rawn pe a. Laltlanbawi, doctor ka nih hi ka lei ring em ni ka ti a, chu veleh a ni ve tho bawk sia tiin a kut chu a la let leh a. I luna chu enge an hrim hrim tia ka zawh dawn mek laiin a nih i motor tui thunna tur tal la rawh tiin pawisa chu min rawn pek leh a tum a, a va aa tak. Laltlanmawi, aa viau suh, i pawisa ka la dawn lo ka ti ta ringawt a. A nih ka lawm lutuk aw tiin lawmthu chu min hrilh leh a, chhan pawh ka chhang peih vel lo. A inlua leng turin min sawm nghal dawn emaw ka tih laiin motor a jam ve lovang tiin ka haw lehna tur kawng lun lo lam zawk min hrilh daih mai. Ka ngai ve em em a, ka van ngei tak. Ka inchei nalh ve na tak ngial pawh a hmu dawn lo a nih hi. Thinrim ṭun chungin motor chu ka ti nung a. Chu veleh, Zualte, zan in duty nei em? a lo ti a. Zan in chu ka chawlh zan a nia tiin ka chhang a. Anih, zan in chu chaw rawn ei la, chaw ei khamah i phei leh mai dawn alawm, a lo ti a. Ka hlimzia kha aw. Car ah lo lutin a inluahawmna lamah chuan kan phei a, reiloteah kan thleng a, a inluah chu lum tak a ni. Chung lamah fan vir mah se awmzia awm lo, a room luah zim bawk si. Pathian khawngaihna zarah ka lehkha zirlai atanga hna ka neih hnu thleng pawhin PG leh hostel luah man to tak takah ka awm thin a. Khawlum ka ngam loh em avangin AC room lovah chuan ka awm ngai lo. Ka motor ah pawh AC ka vuah thlap a ni. Vairam a awm ve tho hi nia, tun ang hun zan dar sarih vela concrete building chhung lum zia chu i hriat ka ring. Lum ka ti hle tih a hria ni ang, tunlai hi a lum zual a tiin a mutna bula table fan chu va la in ka bulah a rawn hung vat a. A phei zawnga min rawn chhem takah chuan a zia viau mai. I lu a nat kha ka lo ti zawk ang ka ti chu duh lovin a kawr a phelh a, ei rawngbawlin a che nghal zung zung a. Phone khawih pahin a rawngbâwl lai chu ka mit sirin ka melh leh zeuh ṭhin a. A pian a mawiin a pa hliah hliahin ka hria. Ei rawng a bawl zawh chuan ka inbual lawk ange aw tiin bual inah min luhsan a. Mawitea chanchin tlangpui kan sawi ange. Serchhip District lam mi daih a ni a, an khaw hming pawh a sawi atang chiahin ka hria. Tun hmain ka la hre ngai lo. Pawl 12 a pass hnuah college kal turin Lucknow lamah a chhuk thla a. Lucknow kher a panna chhan hi a cousin college kal lai a awm ve vang a ni. Mahse, a cousin hian zir zo tawhin Mawitea chhuk thlak ve atanga kum khat hnuah Delhi lamah hnathawk turin a kalsan leh a. Mawitea pa hi Professor pension niin an rethei lutuk lo. Mahse, an chhungkua an rual ve avangin Mawitea thlatin an thawn thin bawk nen, a pa pension hlawh chu an indaih em em bik lo. An chhungkaw dinhmun a hriat ve avangin a thlen thlak atanga thlaruk hnuah inhlawhna tur hmuhin a inhlawh tan a. A inhlawh hnu atang chuan a inluahman tur daih chauh a chhungte a chah ta thin a ni. Chutianga inhlawh chunga kum thum chuang Lucknow-a awm hnu chuan tum khat chu pa pakhat nen hian an college-ah an intawng a. Chu pa chu primary school zirtirtu niin ai kal tur English thiam a zawn lai tak a lo ni. Mawitea nen chuan inbiain a hlawh zat tur nen lam an sawi hnuah thla thar atanga thawk tan turin an inrem a. A awm mekna atanga a thawhna tur school a hlat em avangin school atanga hla lo te, zirtirtu pa te room ruakah a va insawn nghal bawk a. Tlangmi niin a hmel a lo danglam a, zirtirna a pe thiamin amah a lo fel em em bawk nen. A thawhpuite leh a zirlaiten an ngaina em em a. UP sorkarin aikal a tih tawp tumah pawh ani chu naupangte leh a thawhpuiten an phal lo em avangin chawlhtir ve lovin a thawk chhunzawm ta zel a ni. School-a thawh hnu rei lo teah BA a chhuak a, IT a zir zawm leh mek a ni. School-a a inhlawh atang chuan a inluah man a tlawm mai bakah hluan pek that avangin a chhungten pawisa an thawn ngai tawh lo. A inbual zawh chuan chaw kan ei a, a siam tui viau lehnghal. Ei khama eina kan tihfel zawhah rei lo te thu khawmuang lehin haw turin ka insiam a. Ka lo thlah ang che, chhawṭua ka inlam tir leh mai ang a tih tlat avangin ka motor ah chuan a lo chuang ve a. Zan dar sawm dawn a ni tawh a, khawpui chhunga misual an awm thin avanga hetia min thlah tum hi a ni. Tul ti viau lo mah ila nuam ka ti hle thung a, a chhan chu a bula awm kha a nawm em vang a ni. Ani chuan lo khalh la tiin ka car chu khalh tir ka tum a. Nui chungin ka khalh thiam ve hleinem a lo ti vat a. Two wheeler chu a khalh thiam ve a, a chhawrtupa scooter hlui ve tawh tak a class kalna a khalh sak ve thin a ni. Khaw en lai angin zanah chuan lirthei a tam tawh lo va, darkar chanve vel kan tlan hnuah ka inluah kan thleng a, ka sawm angin ka inluah chuan a lo lut ve a. Ka inluah chu a nawm dawn hi engzat nge luaman tiin a en kual vel a, luaman hrilh pah chuan tah khan lo thu rawh, ka va inthlak lawk ange tiin inthlak turin bedroom ah ka luhsan a. Ka chhuah leh chuan min lo thlek vang vang a, Enge khatia min en dik lo a awm em ni? ka ti vat a. Awm lo ve, i nalh em a a lo ti a. Lai deuh titiin ka lawm e kan ti ve ringawt a. Thingpui in pahin kan ti ti a, nalh min tih avang chuan ka lawmin chhungrilah ka hlim veng veng mai. Mahse engati nge min bem a tum miah loh le? Bialnu te hi a lo nei reng em ni le tih te ka ngaihtuah bawk a. A phone a lo ri a, a chhan zawh a, Zualte, Chhawṭua a lo thleng tawh, ka phei tawh mai dawn tiin a ding a. Chhawṭua tih hi a inluah neitute fapa a ni a. A nih, ka lawm e aw, kawngka thleng ka lo thlah ang che tiin Kawngka lamah chuan ka zui a. Kawngka kan thlen chuan dingin a lo hawi let a. Engmah pawh sawi lovin ka hmuiah min rawn fawp a. Ka hnar lova ka chhang let hek lo. Ngawi rengin ka dawh tawp. Rei pawh min fawp lo. A nih ka phei aw, mang tha tiin inhnuai lamah chuan a tlan thla nghal a. A liam hnu chuan kei pawh kawngka kalin ka mu ve nghal a. Nui vur vur pahin lehlam lehlamah ka inlet a, ka hlim lutuk chu ka muthilh theih pawh ka ring lo zawk. Dar 12 dawnah message ka dawng a, amah ngei a ni. A message chu ka en a, heti hian a lo inziak. I muhil tawh em? Ka rilrua awm hi tawngkamin ka sawi chhuak thiam ve si lo va, khatiang khan ka ti tam mai a ni. Zualte, ka hmangaih che, a lo ti a. Heti hian ka chhang ve nghal a. Mawite, kei pawhin ka hmangaih che asin, ka ti a. Chumi zan atang chuan inngaizawng kan lo ni ve ta reng mai. Kan inngaihzawn hnu atang chuan a hma aiin kan inbe tamin ka inluah a rawn leng fo thin bawk. Mi a duat thiam em em a, chu chuan ka duhna leh hmangaihna a ti zual bawk. Zuk leh hmuam a ti lo va, ruih theih thil a ti hek lo. Miar tak ngial pawh a induh lo. Lehkhabu chhiar nuam a ti a. Ka inluah a lo len chang te hian social media-a thawnthu leh article an post a riin a chhiar thin a, keiin ka lo ngaithla thin. I thawnthu ziah ngaihnawm a ti em em thin a, amah a chhiar tawh te pawh hi ka ngaihthlak atan min chhiar sak leh thin a ni. I thawnthu te ngaihnawm a tiin a ngaisang hle che in ka hria a, chu chu nangmah kher kan thawnthu ziak tura ka thlan chhan che pawh chu a ni. He ka thil tih avang hian ani pawh a lawm viau ka ring bawk. Kan chhungte ve ve ah kan inhriat tir a, ka chhungte pawhin fel an tiin ka pasal atan an iai lo. Hetih lai hian bialpa ka nei tih a hriat avangin ka thawhpui Manipur pa khan ka lakah ṭan a la thar leh a, dine-out ah te min sawm fo ṭhin a. Chhuan lam hrang hrang siam mah ila min sawm ngun em a, hnarsen pawh a ni ṭhin lo. A hnuah Mawitea hnena ka insawifiah a ngaih phah ziah bawk. Mawitea fel ve na em em chu mipa dang chaw ka ei chhuahpui tih a hriat pawhin lungawi lohna a nei ngai lo. Min rin em vang a niin ka hria a, chu chuan ka hmangaihna a ti zual sauh sauh thin a ni. Ni khat chu ka thawhpui te leh ka zirlai ten an hmu duh che. I off day a ni tho bawk a, kan school ah lo kal ve rawh a tih tlat avangin a thawhna school ah chuan ka va kal ve a. A thawhna school ka va thlen chuan an office ah min luhpuiin a thawhpui te hnenah hei hi ka bialnu Doctor Zualtei a nih hi tiin min chhuan hmel takin min inhmelhriat tir a. Chumi zawhah a thawhpui te chuan dingin min chibai a. An head teacher in naupang ho hnenah fuihna thuchah min sawi sak rawh a ti tlat pek a. A thawhpui midang leh Mawitea chawp chuan an head thusawi chu, Ni e, a tha ngawt ang chu, sawi ngei ngei rawh tiin an lo thlawp viau lehnghal. Engtin nge zirlai za chuang hmaah dingin thu ka sawi ngam ang? Sawi pawh ka sawi thiam lovang. Mahse, mian hmu sangin naupang fuihna thu sawi turin chanvo sang min pe nih chuan ka sawi ngei a tul bawk si. School tualah naupang za chuang chu an ding a, an head teacher chuan, Vawiinah hian in van nei hle a ni. Doctor in min rawn tlawh a, fuihna thu a hrilh dawn che u a, in hriselna atana in taksa in enkawl dan tur te, ei leh in in vawn thianghlim a tul zia te a sawiin a hrilh bawk dawn che u a ni tiin kei chu thusawi tur chuan min sawm nghal a. Zirlai za chuang hmaah chuan dingin fuihna thu leh an hriselna atana tha tur leh tha lo tur thil te chu ka sawi ve a. Rin ai daihin sawi thain ka inhre ve. Ka sawi zo chu kut an beng dar dar a, kei pawhin nuam ka ti phian mai. An phut tlat avangin class four-ah lutin period khat chu ka la ve nghe nghe a ni. Class ka lak zawh a ka haw leh dawn chuan kan school min rawn tlawh avanga kan lawmzia entir nan tiin puan pakhat hi min pe bawk a. An puan min pek chu an hnam puan ve niin ka hria. Tichuan hun leh ni a ral zel a, Mawitea nen kan nih atangin kum khat dawn a lo ni ve tawh. Amah fel hrim hrim a, kan inkar pawh a tluang hle. A chang chuan min rinhlelhna a nei ngai lo chu ka haw zawk. Ka inluah a awm ve reng laia ka thawhpui min ngaizawng ve em em tu Manipur pa a lo kal emaw? Ka inluah a lo luh a, Manipur pa nen chauh kan awm lai a nih chang te hian engvanga lo kal ve ziah nge a ni emaw? Kha pa nen khan enge in lo tih pawh a ti ngai lo. A chang phei chuan min duh tak tak lo a nih te ka ring hial mai. Min ringhlelin zawhna min zawt ve thin se, thik thu pe chhe ve deuh bawk se ka duh a ni. Zan khat chu ka khawl a, naktuk chu enge ka lei sak ang che? Engtin nge i birthday kan lawm ang tiin a birthday lawm dan tur chu ka zawt a. Engmah lei sak ka ngai lo, hmun pakhatah ka hruai ang che a lo ti a. Hei hi alawm Mawitea ka huat em em na. Ka pawisa emaw ka thil lei sak hi a duh ngai lo. Ka bazar na ah min zui chang te hian thil lei sak ve ka tum thin a, a duh ngai lo. Thinrim tun chungin kan bazar zo hi kan haw thin a ni. Midang neih rin a duh lohna kha tha ka ti em em rualin a bialnu ka duhsak ve na pawh a pawm duh ngai lo erawh kha chu ka hua a ni. Zan dar sarih velah ka car in kan inphur chhuak a, a sawi angin Army Park ah kan kal dawn a ni. Chutah chuan enge kan tih dawn ka tiin vawiin lam ka birthday te a ni ve si a, kan in date ve ang chu a ti ve mai a. Chumi zan chu engvang nge mawni? Ni dang ang lo takin a tawng tam lovin amah ah chuan dik lo a awmin ka hria a, a hlim lo riauin ka hria a ni. Engkim a tha maw? Thil dik lo a awm em ni? ka ti a. Engkim a tha lawm. Mahse, Zualte, ka lung a leng tlat a nih chu mawle, a lo ti a. Engtia lunglenin maw? A ngaihna hre lo takin ka ti a. Tunge, enge ka ngaih pawh ka hre bik lo. Hetiang em em hian ka lung a la leng ngai lo, a ti chuai raih a. A bialnu ka awm ve reng laia a lunglen thu a sawi chu a ngaihna ka hre lo tak zet. Thinrim a lak chi lah a ni bawk si lo. Ngaih tha vak lo tih ngaihna hre bawk si lo chung chuan motor ka khalh a. Army park hi sipai enkawl niin park nuam tak a ni. Lucknow khawpui pawn lama awm niin tlan ve deuh chu a ngai. Darkar khat leh chanve dawn kan tlan hnuah park nuam tak chu kan thleng a, luh theihna ticket laiin park chhungah chuan kan lut a. Park rawn tlawhtu midang pawh an awm ve nual. A inkawp te te hian an thu hlawm a, mi awm lohna thutna awmah chuan kan thu ve a. Chumi zan chu thla eng mawi viau lehnghal. Kan thut fel hnu thil dang em em pawh kan la sawi hma chuan, Zualte, zaninah hian thil pawimawh tak hrilh duh che ka nei a ni, a lo ti a. Aw, enge ni ta, sawi ta che, ka ti a. Zualte, i pasal atan min nei duh angem? a lo ti a. Ka lawm lutuk chu awm ngaihna ka hre lo, chhan dan tur pawh ka hre lo. A kekawr atangin zungbun a la chhuak mek tih ka hria. Chutih lai tak chuan ka bag chhunga ka phone chu a lo ri a, kan hotupa ni. A van hun lo tak em? Phone chu la in ka chhang a. Chumi zana duty zinga pakhat chu damlohna vangin a duty a zawm thei lo va. Damlo admit thar kan ngah nen duty an indaih lo em a, duty turin min rawn ngen a ni. Kan hotupa nia, ka duty a ngai, kawngah kan sawi zawm dawn nia tiin ka bag chu la in ka ding a. Awle, a hmanhmawh thlak hleinem. Naktip i birthday a ni tho bawk a, i birthday ah zawk kan sawi zawm dawn nia tiin a lo ding ve mai a. Ka van ngei tak, zan in ber kher. Mawitea lakah pawh chuan ka inthiam lo viau mai. A piancham lawm turin park ah min kalpui a ni a. Rei pawh kan inkawm hma a, ka hna vanga kan let leh chu pawi ka ti a ni. Mahse, hriatthiamna ngah mi tih takah a lungawi loh thu engmah a sawi lo. Thlen vat duhin hmanhmawh takin car chu ka khalh a. UP-a motor kawng thenkhat chu leivung an chhun pawn chung an siam niin Lei chhuat atanga fit sawm vel a sangah a kal a ni. Chutiang kawngpui chunga minute sawm vel kan tlan tihah chuan kan hmaa motor lian chu hawn pein ka lehpel dawn a. Ka lehpel tep tihah min tawk zawngin chak takin car pakhat hi a lo tlan ve a. Kan hnung lam leh hma lam atangin hawn a lo ri vak a, kan sira motor lian leh pel a, kan hma car rawn lang kan tai loh nan chak takin ka tlan chhuak a. Mahse, ka car khalh tlan chak lutuk chu thunun hman lovin kawng sira thir ban chu ka va su a, kan motor chu kawng hnuai lamah a tlan liam zui. Zualte, ka hmangaih che, Mawitea'n a tih ri chu ka hre ruai ruai a, a bak engmah ka hre zuih tawh lo. Ka lo harh chhuah leh chuan khum pakhatah hian ka lo mu reng mai. Ka lu leh taksa pumpui chu a na a, ka bul velah tumah an awm lo. Thei leh thei lovin ka tho va, ka mutna room atang chuan chhuakin choka ni ngei tur hi ka va thleng a. Ka thawhpui Manipuri doctor min ngaizawng em em tu John-a khan rawng a lo bawl mek a. Ka awmna chu tu in nge? Khawilai hmun nge ni ta? Min hmuh rualin John-a chuan, Good morning duhlai, tukin engei an tiin min lo be vat a. Engtin maw? Tunah khan duhlai min ti em ni ka lo ti vat a. A ngaihna hriat loh hmel tak hian, Duhlai i tha em? Enge ni ta? tiin ka lam a lo pan a. Min lo hnaih suh, khatah khan ding rawh ka lo ti vat a, mak min tih hmel hle. Chutih lai chuan mipa naupang kum thum vel tur hi room pakhat atanga phur taka rawn tlanin Anu a lo ti a. Anu a, tu ngei nih ka lo ti vat a. Chutia ka tih takah chuan chu naupang chu hlauhthawn hmel takin a ding chawt a. Chu veleh John-a chuan, Tonaba bawihte, lo kal rawh. I nu hi a dam lo va, room-ah va infiam leh rih ta che, tiin chu naupang chu room-a lut leh turin a lo hrilh vat a. Thil awm dan chu ka hrethiam lo kher mai. Ka bula thutna awmah chuan thuin ka hawi kual vel a, ka awm mekna inchhung chu tun hmain ka hmuh ngai ka hre lo. Bawng hnute in rawh aw, John-a chuan a lo ti a. Ka chungah eng thil nge thleng, enge thil awmzia hi tiin bawng hnute min pe tura ka bula lo kal chu thil awmzia ka lo zawt a. Duhlai, enge i sawi awmzia tiin mak tih hmel takin zawhna min zawt let a. Bawng hnute pawh chu la lovin ka lo chhuahna room-ah bawk chuan ka lut leh a. Ka mutna khum bula dawhkan chunga ka thil hmuh chu mak ka ti kher mai. John-a nena kan inneih thlalak ni awm hi nalh leh uluk takin a lo inhung a nih chu. A bulah thlalak pakhat John-a, kei leh Nichina naupang, a nu min titu nen kan pathuma kan thlalak hi a inhung leh bawk a. Thlalakah chuan kan hlim hmel em em lehnghal. Thil awm dan chu hrethiam lo tak ka ni. Ka nawm loh em avangin ka mu leh rih a, ka lo muhil leh ni tur a ni. Ka lo harh leh chuan ka na pawh a zia ve deuh tawh. Ka tal velna lamah phone hi ka dap fuh a, ka phone a ni. Ka phone ka en chiah chu thil ka hre chhuak zawk mai. Mawite nena kan thlalak wallpaper-a ka hman ka hmuh chuan thil hriat chhuah ka neih belh zel a. Khawnge Mawitea, kan inhmuh tan dan, a hnua kan inngaihzawn dan te kha ka hre chhuak zel a. Mahse, a bak hriat chhuah ka nei tawh lo. Ka mutna room atang chuan chhuak lehin choka ei rawng bawl mek John-a hnenah chuan, Ka chungah eng thil nge thleng? Eng thil nge ka chunga in tih ka va ti a. Mak tih hmel takin, Duhlai, eng thil nge maw i sawi le? I tha maw? I luna enge a an a lo ti vat a. Hre lo der suh. Chuan kan awmna hi khawilai hmun nge? Tawngkam vin lek lekin ka ti leh a. Aw, kan in a ni ang chu, kan inneih hnu khan kan luah nghal kha a lo ti a. Thil awm dan chu ka awih thei lo. Room ah bawk chuan ka let leh a. John-a chuan min zui lutin ka bulah a lo thu a. Ka kut vuanin, Duhlai, i dam lo a nih kha, chaw ei ila, Eikhamah inentir turin kal ang aw, a lo ti a. Thil engkim mai chu ka hrethiam lo va, rinhlelhnain ka khat a ni. John-a chu ka pasal niin Tonaba pawh chu ka fapa a nih tak si chuan eng emaw thil avangin ka hriatna ka hlovah ka ngai ta hial a ni. Chaw ei khamah John-a sawi angin inentir tur chuan kan chhuak a. Kan va kalna clinic-a doctor chuan ka tha em? Enge ka an zel tih min zawh pahin min be nghal mawlh mawlh a. Min hriat hmel hle. John-a nen pawh chuan inhmelhriat tha tak an ni tih an inbiak dan atangin ka hre thei. Mahse kei erawhin doctor chu tun hmain ka hmuh ngai ka hre lo va. John-a nen eng eng emaw thil sawi a an ti tih lai chuan banga thlalak leh lehkha intar vel ka en kual mai mai a. Thlalak intar atangin kan doctor pan chu psychiatrist a ni tih ka hria. Engmah pawh sawi lovin pawnah ka chhuak daih a. John-a chuan min rawn um zui vatin, Duhlai, enge ni ta? Doctor Kushal Das kha a hman tep tawh alawm. Lo kal rawh, lut leh ang, a lo ti a. Engvangin nge psychiatrist hnenah min hruai? Ka rilru a buai em ni? Ka a em ni tia ka an hrep hnuah motor ah ka lut nghal a, engmah sawi lovin motor ah chuan a lo lut ve mai. In lam pan chuan kan tlan leh a, amah pawh en lem lovin, John, thil awmzia hi ka hrethiam lo tak tak, engtikah nge kan inneih tih te, khawiah nge kan inneih tih te pawh ka hre miah lo. Tonaba ka pai lai pawh ka hre lo. Thil engmah hi ka hre lo va ni, ka ti a. Kum thum kal ta khan Imphal-ah kan inneih kha. I nu leh i u leh nau, i chhungkhat laina eng emaw zat an rawn tel ve bawk kha tia a sawi zawm zel tur chu ka chhungte maw tiin ka lo pawt chat vat a. Aw, ni e tiin kan inneih kum a ni leh thla te nen lam a sawi ta vek mai. A van mak Ka chungah hian eng thil nge thleng ta le? In ka thlen ve leh bedroom ah bawk lut leh in ka phone la chhuak in ka nu chu ka call nghal a. Nu, pasal ka nei tawh em ni? ka ti a. Bawihte, engmaw? I damlo enge i an? a lo ti vat a. Ka hre bik lo, pasal chu ka nei tawh em? ka ti leh a. Bawihte, i fiamthu em ni? a lo tih leh chuan, Fiamthu lo, ka nu, thil engmah hi ka hrethiam lo va ni, ka ti a. John-a awm em? a rawn tih leh chuan ka chhang tawh lo. Bawihte, in pa ka lo bia ang, tiin phone chu a dah a. Ka nuin kan inbiakna tih tawp hnu chuan mu chungin ka phone chu ka khawih a, thil ka hrechhuak thut. Mawitea kha a awm ve tak tak a nih chuan a phone number ka nei hrim hrim ang. Contact ah lutin Mawitea number tur awm chu ka zawng a. A awm ngei e. Mahse, a call tlang theih loh. Vawi tam ka call hnu pawh chuan a tlang thei reng reng lo. A message a awm mahna tiin WhatsApp ah ka lut a. A awm ngei e. A message min thawn leh ka reply na te chu ka chhiar thla zel a. Thil ka hriat belh zel bawk. Mahse, ka thil hriat te chu a ni nuai mai. A chhan chu Mawitea chu ka bialpa niin ka hria a, mahse John-a ka pasal a ni leh bawk si. A hna atanga lo haw hunah Mawitea chanchin ka zawt teh ang tiin John-a damdawi inkal chu a lo haw hun ka nghak a. Dawhkan chunga thlalak bawk chu ka en leh. A nu tia min kotu naupang kha ka hre chhuak. Pindan atang chuan chhuakin nichina a lo chhuahna room ah chuan ka va lut a, khum pakhatah hian tui takin a lo muhil a. A bulah chuan va thuin, Bawihte, eng thil nge ka chungah hian thleng le? Engtin nge ka pai lai che leh ka hrin lai che pawh ka hriat loh theih zawk le? tiin A nu tia min kotu chu ka en ngawih ngawih a. Chutia naupang ka en reng lai chuan Mawitea leh a zirlai naupang te kha ka hre chhuak thar leh tlat mai. John a zawh kher ngai lovin thudik ka hre thei dawn e. A thawhna school ah chuan ka va kal teh ang. John-a hian thil thupa nei a ni chiang mai. Min duh thin a, mahse ka duh ve si lo avangin ka duh theihna turin engtin emaw tak kha psychiatrist nen khan ka chungah thil tiin nupuiah min nei ta a ni thei tiin inhnuai lamah chhuk thlain ka car ah ka lut a. An school ka va thlen chuan office ah lut nghalin an head teacher hnenah chuan, Ka pu, Mawitea ka hmu lawk thei angem? tiin Mawitea chu hmuh ka dil a. Tu maw? Chutiang mi ka va hre lo ve, a lo ti a. Mawitea, Mizoram atang a lo kal, in English teacher kha mawle, ka tih chuan mak tih hmel taka min en pahin, Ka pi, Mizoram mi hetah an thawk ngai lo. A thawhna i hai zawk a va nih hmel ve, a lo ti a. Taksa nawm loh nen thinrimah a kal a. Ka pu, ka fiamthu lo va nia, ka tih chuan, Tunge maw i nih le? a lo ti a. Tunge ka nih min zawt maw? Mawitea bialnu Doctor Lalbiakzuali, in school naupangte hnena fuihna thu sawi tura min sawmte kha i theihnghilh ta em ni? tiin ka ang ta piap piap mai. Min chhuahsan rawh, i chhuak lo a nih chuan security ka ko dawn a nia, a ti a. Security chu ko ta che, eng thil nge ka tihsual? Ka thianpa hmuh ka dil che chu sual a ni em? tiin a hma aia nasa in ka ang hrep mai a. Ka ang thawm hria in teacher dang class la mek te chu office ah an rawn lut khawm a. Sir, eng thil nge ni ta? Hei hi tunge? tiin an vai chuan mak ti hmel takin min en hlawm a. Mai mai chuan teacher dang ho pawh min hre lo der leh ringawt ka ti. Mi zawng zawngin inthu rualin min bum mek ka ring ta ringawt a. Thinrim em emin vai chhe ho tiin chu school office atang chuan ka chhuak leh a. Motor khal pah chuan ka inngaihtuah chiang a, kei hian thil ka hre sual zawk em ni le? Mawitea chu a awm tak tak lo a ni ang. A lo awm a nih pawhin school a thawk anga ka hria kha chu ka hre sual a ni ang tiin in lam pan chuan ka tlan zel a. Ka tlan laklawh lai chuan a inluah ka hre chhuak leh a. Motor chu inherin a inluah awmna lamah chuan ka tlan leh a. Ka va thlen chuan Mawitea chin ka va zawt a. Inneituten chutiang miin an in an luah ngai loh thu min lo hrilh leh ta. John-a ten an thurualpui leh tawh em ni le? Finfiah ngei ka duh avangin a room luah nia ka hriat chu min entir turin ka ngen a. Fel takin min entir ve mai. Mahse, kum thum an awm tawh tiin chhungkaw khat hi min kawh hmuh a. An zingah chuan Mawite hmel ang pu reng an awm lo. Vai dum em em vek an ni. Beidawng em emin ka tlan let leh a. Mawitea chu ka ngaihruatna mai mai a nih ka ring ta hial a ni. Ina ka luh rual chuan Duhlai engei tih khawiah ngei kal? Phone call i la thei bawk si lo. I dam tha si lo nen ina mut mai mai tur alawm tiin min ngaihtuah hmel hle a. Engtin mah a chhang lovin ngawi rengin bedroom lamah bawk chuan ka luhsan leh a. Min zui lutin ka thutna khum bulah chuan a lo thu ve a. Ka kut vuanin, Duhlai, i awm dan hi hriat thiam a har a nia. Zawhna mak pui pui min zawt a. I nu pawh i ti mang ang alawm. Ka zawhna lah i chhang tha duh bawk si lo. Kan fapa vang tal pawhin rilru fim put tum teh a lo ti a. Eng thil ngei hriat thiam loh. Keimah zawk hian thil ka hrethiam lo a nih hi. Pasala ka neih theih nan che ka chunga eng thil ngei tih tiin ka ang hrep a. Mak tih hmel taka min en pahin a ngawi vang vang a. A hnuah, Duhlai, i chau a nih kha, mu rawh aw tiin min mut tir a tum a. Ka mu dawn lo, thu dik min hrilh phawt rawh, ka chunga eng thil ngei tih Chuan khawiah nge ka bialpa Mawitea kha ka ti chu? Engmaw Mawitea chu tunge a lo ti vat a. Hre lo der suh, kan inngaizawng tih pawh i hriat ve reng kha ka ti a. A ngawih deuh hnuah nui chungin, Duhlai, a fiamthu na chi lo emai. I bialpa chu keimah hi ka nia lawm. I bialpa chauh ni lo, fapai hrinsak i pasal ngei ka nih hi tiin min mut tir chu a tum leh a. Ka fiamthu lo a nia, thudik min hrilh lo a nih chuan police ah ka report ang che ka ti leh a. Duhtawk teh, thil ni lo lo sawi reng suh, eng thudik nge i hriat duh tawngkam vin lek lek hian a ti a. Ka chungah eng thil ngei tih chuan khawiah nge Mawitea pawh chu ka ti leh a. I chungah eng thil mah ka ti lo. Zan hmasa atang khan i nuam sam lo va, hna pawh kal thei lovin nimin nileng i mu a, tukinah lo thovin thil mak pui pui i sawi zawk a nih kha. I mi sawi Mawitea i tih pawh chu ka hre ngai hek lo a tih chuan a thusawi chu a ti tak hle tih a hmel atangin a hriat theih a. Min chhuahsan leh hnu chuan a ngaihna ka hre lo lutuk chu ka mu leh ringawt. Zanriah kan ei lai pawh chuan zawhna hlirin ka khat a. Pasalah hnam dang ka nei thei lo. Ka fapa hmingah tawna ba maw? A ni thei lo. Ka fapa hmingah chuan hnam dang hming a ni thei dawn lo. Ka fate hmingah chuan Mizo hming ngei a ni tur a ni. Thil fel lo chu a awm chiang a ni. Chaw ei khama thil ka ti ve tur chu duhlai lo ti ve suh i dam loh kha tiin John-a chuan engmah ka tih ve a phal lo. Chiang em em in ka muhil lai ka lo harh hlawl mai. Mawitea nen ka motor in Army Park lam pana kan tlan lai ka hmuhin ka hria. Ka bula mu John-a harh loh nan thawm dim takin khum atang chuan chhukin room atang chuan ka chhuak a. Motor chahbi laiin inhnuai lamah hmanhmawh takin ka chhuk thla a. Motor ti nungin Army Park awmna lamah chuan ka tlan zel a. Mahse, Army Park ka va thlen chuan Mawitea emaw midang tumah hmuh tur an awm lo. Beidawng em emin ka tlan let leh a. Chutia beidawng em em a hmun pakhata ka tlan mek laiin Ka hmaa motor lian tlan pelh ka tum a, min tawk zawnga car lo tlan ve a rawn lang thut leh si nen, ka motor chu thunun zo lovin kawng thlangah ka tlan liam a. A mak lutuk, ka chet sualpui car chhungah chuan Mawitea a lo awm ve reng mai. Thisenin a bual a, a hmai thisen kai nuai chung chuan hlim hmel takin min lo nuih a. Thei leh thei lovin Zualte ka hmangaih che, min nei duh angem? a lo ti a. A mi sawmna chu chhan ka tum a, mahse, ka aw chhuak hlei thei lo. Zawite hian, Aw, Mawite, ka nei duh che ka ti thei hram a. Hlim hmel taka nui chungin a kuta hum thisen kai hnuang mai zungbun chu min bun tir a. Chu veleh ka thawhna damdawi inah hian ka lo harh chhuak hlawl mai. Ka harh tih an hriat rualin ka nu leh ka u, min enkawltu Doctor John-a leh ka thawhpui te ka bulah an lo lut vat a. Ka lam hmasak ber chu Mawitea a ni. Mittui tla teuh chunga ka nuin, Mambawih, Mawitea chu a awm tawh lo a tih kha ka awih thei lo. Thei leh thei lovin a zungbun min bun tir kha ka bun tak tak em tih ka en a. Mahse, chutiang zungbun reng ka bun bawk si lo. Ka hmangaih kha thi turin ka phal lo va ni. Ka hmangaih kha thi turin ka phal lo va ni. Ka hmangaih kha thi turin ka phal lo va ni. Aw rawl chhuah ṭah kha ka duh a, mahse ka aw chhuak thei si lo. Dan rual lovin ka mittui a luang zawih zawih a. Ka motor khalh fimkhur lo avangin Mawitea a thi a ni. Zualte, ṭap suh, i chau lutuk ange ka u in a lo ti a. Ni e, hahchawl rawh tiin ka thawhpuite pawh chuan ṭap tawh lo turin min ti a. Ṭap lo thei ka ni lo, ka nunna tluk zeta ka hmangaihin min liamsan a ni. Khami zana a lunglen em em chhan kha min kalsan tawh dawn tih a lo hriat lawk vang em ni? A kal tawh dawn tih kha a lo hre lawk em ni le? A pawi emai, lo hre lawk ve ni ila chuan ka kal tir lo tur. Thu lawmawm deuh hrilh tur che ka nei asin. Nauvi pai, nu i ni dawn tia John-a'n ka nau pai thu min hrilh khan ka van lawm tak. Thei leh thei lovin mittui nen tak tak maw ka ti a. Ni e, i naute tan tal chhel taka i awm a ngai a ni, a lo ti a. Ka lawm lutuk leh lungchhe bawk si chu ka tap leh rih a. Vanneihthlak takin ka inhliamna lutuk lova damdawi ina thla khat chuang ka awm hnuah dam takin ka chhuak leh thei ta a ni. Ka nei duh che tiin a zungbun kha min buntir hman lo mah sela, ka nei duh a, ka sawi hman lo va ni tih kha min hriatthiam sak ngei ka ring a, van atang khian min thlir reng thin tih ka hria a ni. He ka naute hi a lo piang ang a, A pa chu khawvela mi pangil nei ber a nih zia ka hrilh dawn a ni.